ole thlir tu te in zawain chibai le vek ule pathian en kolna kai hruan le mal som na dum tak mai kan dong le a hun tha min siam sak le wangin ama sain pathian hen alom thu omro se tun truma kan thu pui tur chu I tharau din mun a himem ti ani don ani pathian thu thiang hlim ilongai thang FSC bunga chang som pali le som panga kan chiarange chu wangin nangmu hil mengla mithi zinga ta thoro ti chuan Krista chuan a chhun engang che ati kha chu ti chuan mi finglo te anga lovin mi fing te anga zokin in dana fim khur ro u ni te hi a thatlo awangin rem chana te leizel ro ti hini se lalpan athu kan zatan malsum ro se amen lo tong trayang lalpa min mangai tu van ro puyami kan chungai thatna te ingil nei na te ian kolna du tak mai kan don na lom thu kan soye khongai takin tundar kara hian nang kan hena lo cheng le la I thu kan puan chuatur mangin roin puang chuak le in kan zawai main lalpa tharau mun khatin min pola hlok na du tak kan char theu the turin imal som na kan dile kan sual kan at kan bo chiat na min ngai dam la nangin min veng tla turin ni khongai na hi som mingin kan dile amen I tharau din mun a himem kanin zo angai ni tero unaw te u tun hun a hian kan tharau hi enge a chak thaem a himem ti hi kan hriata poimo khop mai Thessalonica thon khat bunga chang ni chang thum kan chia chuan muan na le him na tia an suilai takin me chenau ve angin chop le chila boral na an chunga athenganga an pumpel top lawang ti kan hmuwa helai hian chop le chila boral na chu tu tenge changtang ti hi zona a omani he chop le chila boral na hi tu te chan tur nge pokan tiang chu tu dang nilovin tharau thiang lim dil huna dil lova muthu te lo mu hil te in buat sei huna in buat sei lo te chu ho chan tur chu ani don ani thu tak din chan na phek za somruk pakwa chuanin mi ten an be sei aya ma in top na chu alo thlenganga ti kanin rin renga poimo don kho nai kan be sei ai ma hian top na hi alo thleng thu don ani chu wang chuan in ring renga kan omangai ani eng huna nge kan din mek kan bible atangin lo en taila rombung som pathum chang som pakhatranga som pali kan sia chuan kan hmuwa tunlai thilom ji in hriata wangle mu hil tho har a hun to tak zeti in hriata wangin chu ka soyani tuna chuan kan rin tirlai ai khan kan chandam na chu a nai ta jok si a zan hi aral lek to a khuwa avardon ta e chu wangin thimathil ti chu pai ila eng thuamin in thuamang u chuna angin moi takin iomang u zuin buaile zuruya omlovin hurle in ngai manga omlovin in suale in itsi ka omlovin lal iswa Krista chuan in thuam jok ulang in ti sachang na puitlin turin engma in siam su ti in minshil ani unaw te u lal iswa Krista akanin thuam angai to ani chatuan ramria kan ding mek to ani a kan chan vole ti turte hi kan ti mewem le ami malang pon ako shan ang pon nita sila kan ti tur hi kan ti emle chan chin thapuan na ko nga po ni se kan ti tur hi kan ti emle kan ngai tu angai ani kan tharau din mun hi alo him lo ani chuan he chan chin tharong bolna hian kan tel theidon lo chu wang chuan tharau din mun kan ngai tu masak angai ani tesumne volume purungna phek zali somnga chon ti hian min lo sila ami te hian khongai na thu cha khovela puangin pathianin atumangin na thoksela chuan Krista chu helaya hian local te to in mithiang lim te chu pathian khopuya seng chovin kan om dai to tur anina le ti in min lo silani enga tinge isu hi alo la kallo kan ti chuan engdang wanga ni lo unaw te u
mi mal le ko shan anga kan ti tur tam tak kan ti lo wang ani mi mal te kanin buat sei lova mi mal kanin buat sei miau lo awangin ko shana ngong anei lo theilova chung kwa ngong anei lo theilova chu wang chuan mi mal tin te hi kan poimo tak zet zet ani testimony volume pakwana phek som ni pakwa chuan ti hian mi lo shile a Krista sipai tin te hian an chan vo chu lo ti theu to sela khovel hian vo khana thu cha a hre chuak vek to tur ani na a ma se kumtam takin kan tlai ani atini chuwang chuanin laliswa Krista thopui tu te hian kan ti tur kan lo ti lo na sa hle ani mi mal in bua se na kan nei lova midang bua se theina kan nei thei lova ni mani kanin bua se thei lo chuan engtin nge midang kan bua se thei te lulang kan ti tur kan ti lo wang le kan chan vo kan hlen lo awangin van ro rel na chu na sataka po tlai mek ani unaw te u nang le ke wang hian Isua Krista lo kal le na hi atlai pha thein tun huna hian lalisua Krista lo kal le na hi kan ti nai the ani ti hi ka sei du ani testimony volume parugna phek zathum som sari pakhat na chuan unaw te u kan muang chang lu tuk dewani ko shan nung tak kan ni theina tura kan ti tur mabak tam taka hian mabak hlen lo kan langa mai ti chu mabak hlen lo kan nga em awang le kan ti tur tam tak kan lo ti lo awangin mimala chung kwa ko shana lali su Krista lo kal le na tur hi kan potlai ani pathian zangin awang chawa hun tha nei kan nia kan lo hle hle donem ni chu in zo tang u hle hle thei kan ni em tu na hian muang taka thu dera tharau thiang lim dila tong trai lova muang siai se hle hle thei kan ni em kan ti chuan kan ni to lo ani Isaya bungsom ruk panhi chang sari kan sia chuan nang ni lalpa hriat pui tua te u hle hlek su la ama pathian po chu hle tir hlek su atini chu engtin nge pathian ni kan hle tir theilo dan tur kan ti chuan tharau thiang lim di la kan tong trai na hi ni tong trai na chau hi pathian kan biak theina chuna ni a kan hriat theina chu athu kan chiar na hi ni unaw te u nasazoka tong trai na hi pathian hne na kan thlen chho awan poimo tak em kan Bible chuan ama pathian po chu hle tir lek su min tia kan Bible pon lalpa hriat pui tu te u hle lek su la ti mo hle lo turin min sa ani chu tiang zelin kan pathian nge ya po chu hle lo turin siam ro min tin ang ani chu wang chuanin lali suwa Krista hi kan au angai ni unaw te u tharau thiang lim dila tong trai na hi nasat taka chunglama kan thon chho zung ahun ta hle mai pathian tharau thiang lim tran puina chen chilna kai hruaina kan chan hi angai ani lalpa chial ho chuan ti hian alo soile a pathian mi ten tong trai an tha tham zia mu tir fo kania ti abi takin fian real tong trai hi an tha tham em ani atini chu unaw te mu tir fo ani na hian pathian in he fian real tong trai hi angai poimo hle ani ti hi chiang takin alangani chuwang chuan fian real tong trai na pathian chibai buka pathian hne na kan mamo thena tharau thiang lim dila kan tong trai fo hi angai ani zoela bung ni chang som ni pareta chuan ti hian min lo hrila chumin huwa chuan he ti hi alo ni anga mi zong chunga ka tharau ka leyanga ti chuan in fapa te in fanu ten ka thu an shilanga in putar ten mumanga an manga in tlangwal ten in larna an muang ti in min lo shil ani unaw te u hun nung ani to akhoi ko shana po hi han en ta ila tu ko shan po hi rong bol tu te hi putar tak ani to lo
thalai tak kan ni vek to ani chu wang chuan top na hun hi ani tak zet to a thusil tu te hi no pang tak kan ni chho to a tlangwal te mo thalai tak hi kan ni chho to ani chu wang chuan kan tun hun hi enge ti hi kan chiana kan fia fo hi a hun to tak zet ani marana tha me ni som thum pakhata di hian lo ziaka tuna kan chen na hun hian kan ngai tu ana a khoi lo ani vai chuan engdang nge min khoi le chuang tur omang alo ti thot ani unau teu kan che vel hian thirela buaina har sapna avan tam em chiat na men lo kan tok mek ani a hetiang huna hian lali su krista tan ta thok tu tur hi isu hian azong meka amamo ani chu tiang boru ka chuan kan no mek lai chuan heng har satna leimin kan ti te lir ging kan ti te tuilian kan ti te chiana sang shi thalo tak lo thleng zut mai te hi isu krista ke pen thomani ti hi kan hriat angai ni isua local lena tur a ke pen thomani to ti hi kan hriat angai kanin ral rin na turani ti hi kan hriat angai hetiang boru ka kan om laia hetiang boru kita min nang ching lai mek hian unau te u kan la har chuak thailo ani chon engtika nge kan har chuang in bua sei hunani ti po kan la hriat lo fo chuan engtika nge kan in bua seng le in bua sei hun hi kan nei lo mayang ti a lo om tak zet ani dan pa ngai maya ko shana in man te hi a hun to lova tharau le ti tak zeta nasataka in bua seya kanin man atulani tharau muthuk na ata kan har a hun to tak zeta ma se ke ni a chan dam fa te hian khovel hi kan la hlimpuin kan la thalhal em mai si chu ani hi unau te u eng din muna nge kan din ti hi kan chian anga yani krista tilungaya kheng phet non fo tu kan reng donem ni nge ni ama tho pui tu kan ni don ani chuan mangai onemin min som renga ama tho pui turin min som reng ani pathian nen in rema om hi apoi mo tak zet chumi rem tur chuan engtin nge kan bible in min lo hril le isaya bung som ni le pasari changa chuan ti hian kan hmu a kei mirem du chuan ka ang chunga lo tlulut se mirem ro se ti helaya hian soidu pakhat zedu kan nei chu lali su krista kha he khovela hian alokal to a misual te sima an pian thar theina tur le kan pian thar theina turin chandam kan ni theinan alokalani ma se tun huna ero chuan ama nen in rema kan om theina turin ama nen kan pan angai ani chu ama nen kan pana ama ang chunga kain tuk lua in rem na siam kha kan ti ve tur ani chuta arema te chu lali suwa krista alokal le huna alak tur te chu kan ni don ani ram tiam thleng tur chuan pathian nen in rema om angai tlat chuwang chuan pathian rema om ten an mi hring pui te hi rem lo an nei thelo ti hi ka soidu ni thuving te bung som pruk chang saria khan min lo hrila mi a om danin lelpa ati lom chuan pathian rema om chuan ati nangani a mel manen lam in remin om tir thina ti unau te u a fan tha em te ro rem thei mia lo mel ma ilanem tin nang ma mel ma tu che po ilanem nang ma rem thei mia lo che po an om mai thei pathian nen in rem phot chuan mo i rem lo emo nang ma rem thei lo tu che lam po kha pathian chuan in remin a om tir don che ni chu lalpa fakinom ro se chuwang chuan pathian ena in rem oma pathian nena in zom na nung nei hi apoimo tak zeta ni ti hi kan hriat thar angai ani pathian rem lo tu ero chu setana kutti chak tu te ani a ko shana po ko shan thanna dal tu ani
chu wang chuan pathian rem tu kan ni hi apoi mo tak zeta enga tinge isu lo kalena hi kan po khotlai kan ti chuan a ko ran chunga hian in rem lo na anasalu tuka mishing kan tlom lo ani unaw te u kan tlom lo ani chung pathian ne na in rem lo om te chu midang rem tumia lo rem thei lo mishing chu nu na chu pathianin amang thei lo wa setana ero chuan na satakin amang thung ani chu wang chuan setana man ruwa kan niang ti hi a hlo om tak zet ani chu in do na ro pui phek somnga pahnia chuan ti hian min lo shila setana tran pui tu tangkai berber te chu pathian ngai sak an na nei thutak shiat bel zel tum aya rin na a an lung rual pui theilo te dik lo na emo nung chang thalo lai emo mu chua ngot an sa khua nei te hi an ni chung chu setana kutti chak tu te an ni ati unaw te u hemi te zinga hian itel ve lo mo ilo tel ve palang ti hlo omani tero kan lo tel ve palang ti hlo omani rin na than len zel tum na nei lo kan lung rual pui theilo kan tho pui theilo te dik lo na zong renga hek reng mi kan ni em loin ngai tu ang che in ngai tu ang u kan member pui te hek reng tu kan ni em kan tho pui te hek reng tu kan ni em kan lung rual pui theilo te hek reng tu kan ni em setana kutti chak tu te kan ni ti hi kan chian angai ani chu tiang mi ni lo tur chuan I suanen in remin omila pathianen in remin omila kan mel ma tenen lam in remin min om tir don ani chu avan ro pui em chu wang chuan tu huna hian tunge kan tho pui le lali su krista hi kan tho pui nge setana hi kan tho pui ti hi kan in zo angai ni member pui dom kang tu kan ni nge kan member pui te ti niam tu pot niam tu ti chau tu kan ni zo in zo tang u chu tiang zelin tho pui nuam kan ni nge tho pui thei lo tho pui hlei thei lo kan ni zo midang te tan ha dam na thlen tu kan ni nge midang te tan har sat na thlen tu kan ni chung te chu ingai tuang u enge idin mun I tharau din mun enge I tharau adamem unaw du tak kan tharau din mun hi kan hriat chian angai ni tro chu wang chuan kan tharau hi adam lo chuan khang setana man ruwa khan kan loin barlut ve theidon ani lalpan ami tak tuna hian azong me kani chung azong mek ta zinga chuan kan tel ve don lom ni tro ama tho pui tu tur hian kan tel ve don lom ni zona bungli chang somni pathum le ni lia chuan ti hian min lo shila chu ti chuan a hun a thleng don ta tuna po a thleng to mek chumi huna chuan pathian chi bai buk tu tak ten tharau le ti tak zetin pa chi bai an bukang pa in chu tiang mi chu a chi bai buk tu turin azong ani pathian chu tharau ani a chi bai buk tu ten tharau le ti tak zetin chi bai an buk turani atia ti kan mu ani unaw tu pathian hian he hun mor to taka hian ama tho pui tu tur azong meka ti tak zetama ni in phat na nun neya isu krista ril rupua tlom na nun neya rong bol tu ama tho pui tu amamo ani chu tiang nilova kan member pui te tan po noksak ko shan tan po noksak pathian du lo ang zonga nung reng kan ni chuan pathian in engti kong ma in min mang theilova tharau thiang lim chen chilna tak hi kan chang theilova ko shan anung thei ngai lova ko shan vo chetu kan ni chu tiang mi chu kan ni ti kan in hriat chuan unaw te u tun huna hian in siam tharang upmiang pathian hena in hlanin kan nun thak dang lam turin pathian I awang u I kowang u nasa zokin in hlan na inayang u chu tiang ani lo chuan midang tenen tho ho a theilova midang lungrual ai lungrual lo na a thena mi elrel na hek na alo ni a chu chuan
midang alo vo chau thin unaw te u chak viau emo inti mai thei ma se chuting ang din huna iding ani ngai chuan I chak lo I chawani tharau thiang lim chen chilna idong lovani chu wang chu tharau thiang lim chen chilna dong tu te chuan rem lo an nei lova pathian ne nanin rem tlat awangin pathian chuan an melma te zong nen lam chuan arem fek zel ani chu aro pui khop mai chu wang chuan kan tharau hi adam em le kan tharau din mun hi ege kan tharau din mun hi kan chian angai ani dan pa ngai ang leka in khom ahun to lova dan pa ngai ang mai maya kan chan vo te hi hlen mai ahun to lova ka ro ka chak lo ti man po ani na taka chuan kan ni to lovani ma sele enga tinge ka ro ka chak lo ka chawani kanun rama chaw kan ti fo thin kan ti chuan unaw te u ni chi na lalpa zol ni na lo soi mu tir fo ani fian real tong try kan thla tham wang ani pathian ena in zum na nung kan nei theina tura ni tina tharau baptisma kan chan theina tur ani tlatawangin hemi hi kan thla tham chuan kan nun ram lo chaw thina kan lo ro thina ni lali suwa krista po khan avoi khat tong try kha aring reng lova ni tinin tharau baptisma chang turin calvary cross itan le katan anun ahlan don khan trong trai na ursun ani thina ni kha chu naw tu kai ni pon kan thar tho angai chungkwa mimala ko shana nasazo ka kan beile angai ani sual zebruk nei reng chungin pathianin kan chi bei buk na hi apom lovani chuwang chuan sual ti reng kan la nem sual zebruk tlat thil kan la nem kan member puite kan nu le pa ko shan tena an hriat lo sual lo la ti ruk tlat kan nem chung zong te chu kan van pathian hian min mu vekani kan mi hring puite chu eng ang pon bum thei mai la pathian hi unaw te kan bum thei lo chu wangin ama tho pui thei tur hian ho u I in hlanang u I in peang u tin kanin som tak zezet ani chu wang chuan krista nei lo rong bol tu le ko shan shruai tu te hilal pan ama mo to lo ani lali su krista chenchil ko shan upa pastor evangelist lalpan ama mo a tharau thiang lim shruaya om ko shan upa pastor evangelist te arong bol tu te lalpan amamo to ani chuwang chuan chu tiang ne thei tur chuan unaw te u ho u I in hlan tharang u lali su kristan ne na hian kan nun tlom takhi hlan thaila ama shuai thei turin I omang u kan tharau din mun a himem ho u lalpa ne na in hlan tharna nein ikirang uti in kanin som ani lalpana thu kan zatan mal som ro se amen